Hruai haw rawh bung sawm palina ziaktu JH Davis Tlangthan chhiartu Lalianpui Ralte a birthday cake awmna lamah kal turin an ko phei a a va phei a tu emaw hmuh a lawm avangin a au chul mai rin loh lutuk maiin Wales a a cousin leh a hmelhriat midang a hmu hlawm a ni. Ti tura an tih angin ama chen zet a sang birthday cake chu zaiin a bula a nu leh ram dang atanga rawn kal a chhungkhat leh hmelhriat te chu a barh hlawm a. Zawn nei ni awm hian mipui thutna lam chu a rawn hawi phei a, mahse a bula miten an biak buai avangin a hawi let leh nghal. Cake zai leh inbarh vel an zawh hnu chuan a ding ho pawh thutna an thu ve hlawm tawh. Host tura an ruatin zei takin hun a kaihruai nghal a, hun kal chho zelin an zaithiam sawm a zai dawn a, heta an zaithiam sawm hi a hun laia an rama zaithiam lar ber pawl Queen of Dance Pop in Vietnam an tih ngat thu min niin zai tura rawn din pawhin thawm a tha ham ham hle. A zai tan a, a hla thlanin lam a chawh bawk nen chuta awm tam zawk deuh thaw chu an lam a. Amah thu min ngei pawh chu lam ve in birthday girl Jai pawh lampui ve turin a va sawm nghal. Duh loin a chang zet na a, mahse a banah chelin a pawt lui tlat a, chang zo loin Jai ngei pawh chu lam tual lamah zuang lut ve mai. Rin ai takin a lam zei a, khaw dang hawi lo lekin a lam lai chu ka lo thlir a ni. Zai a tawp hnuah fiamthu thiam an sawm a rawn ding ve leh thung a, heta an comedian sawm hi kum sawmnga vela upa ni awm hmel a pu a, a hming chu Tony a ni. Ani pawh hi an rama fiamthu thiam zinga lar ber pawl niin an sawi. Tony-a chuan fiamthu chu a thawh ṭan a, a ngaithlatu lam an nui dar dar. A thawh nuihzat thlak hle aniang, Ja-i leh a nu ngei pawh an nui nasa hle. Kei erawh a fiamthu ka man ve miau lo avangin ka lo hawi hu hu ringawt. A tawp nan an zaithiam sawm bawk chu rawn ding lehin hemi tum hi chuan sap hla a rawn sa thung a, sap hla pawh a lo sa thiam na ngiang mai. Heta a hla sak hi Dolly Parton-in a mentor Porter Wagoner a thlahna puala a phuah Hlamuang leh Lungkuai, I Will Always Love You tih a ni a, a aw nen a inremin a sa nalh kher mai. Party a zo a, a nu leh a PA, Wales atanga rawn kal a chhungte nen chuan chhawng chung lamah an chho a, Kei erawh tih tur ka nei avangin casino lamah ka peng thung. Casino a eng emaw chen ka awm hnuah mu turin ka han chho a, ka pindana ka luhin Ja-i bawk chu lo awmin Halong Bay-ah chuan naktipah kal ila a lo ti a, chu bawk chu i nu in ropui takin i birthday a lawmsak zawh chiah che kha mawle ka ti a, Halong Bay kal leh birthday in lawmsak chuan eng nge inzawm nan nei inzawm nan nei reng reng lo, ka cousin te nupa leh Amelia te pawh ka sawipui a, an kal chak lutuk a lo ti a. I nu ka lo sawipui dawn nia tih a ka chhanna chu ka hrilh tawh alawm, nangmah sawipui tur che in min ti a lo ti vat. A nu chuan kal lo turin hmin turin min duh tih ka hrethiam mai. Aw, naktuk lamah kan sawi dawn nia, chuan i birthday party chu nuam i ti bawk em? I lungawi em? Ka ti a, E, tinge cake ka zai lai khan i rawn kal ve loh, mipui zingah i va thu daih a. A lo ti a, a zawhna pawh chhang loin i birthday pualin khatiang party ropui kha a buatsaih sak che a ni a, i nu lakah i lawm hle tur a ni, ka ti a. Ka lawm alawm, i comedian in a fiamthu thawh kha a nuihzat thlak asin aw, a sawi hre ve duh em? A lo ti a, hre ve duh tho e, in vai maia in nuih dar dar lai khan ka lo hawi hu hu ringawt asin, ka ti a. A ni, a sawi zinga pakhat ka hrilh ve ang che aw. Ama sawi angin, ka kher ka chantir niin ka pa hmelhriate restaurant-ah hlawh mumal pawh nei lovin fiamthu ka thawh thin a. Restaurant a rawn chawlte hmaah chuan ka fiamthu hriat ang ang ka thawh thin a ni. Ka fiamthu chu mi innuihpui ve thin mah se, fiamthu thiam tia min ngaihven zuitu ka nei ngai lo. Mahse, thla khat vel chuta fiamthu ka thawh hnu chuan nu pakhat leh pa pakhat hi fiamthu ka thawh zuah rawn kalin chibai min buk pahin ka fiamthu an hlimpui thin thu leh Keimah avangin chu restaurant ah chuan an rawn kal fo thu min hrilh a, an thusawi chuan min ti phur thar khawp mai. Chumi zan atang chuan anni pahnih chu ka fans hmasa berah ka puang nghal a, zan tin deuh thaw ka fiamthu ngaithla turin an rawn kal a, a chang chuan thiam min tih thu sawiin tip min pe bawk thin. Mahse, thla khat vel a ral leh hnuah chuan ka fan pahnih zinga a hmeichhia zawk chu ka hmu ngai ta reng reng lo. A mipa zawk lah a rawn kal khat ta hle bawk. Chutia ka fans neih ve chhun ka chan then leh chu ka ui hle a, eng nge an chungah thleng tih hriat ka tum ta a. Restaurant staff hnen atangin an chanchin eng eng emaw chen leh an awmna chenin ka hre ta a, ka fans chu nupa an lo ni reng mai a, a awmzia chu fan pahnih lek ka nei a, nupa an lo ni. Mahse, an la inthen leh zui. Fan pakhat chauh ka nei ta, chu pawh a rawn kal khat em em zui a, staff thenkhat atanga ka hriat danin an inthen chhan chu hmelthat lohna a ni. A hmeichhiain a mipa zawk chu hmelchhia ti thar tlat a, a hmel a hmu peih tawh lo a, an inthen a ni. Ka fan hlui a nih vangin chu hmeichhia zawk chu a rukin ka ngaihven zui zel a, i hria em? Chu hmeichhia chuan hmelchhia tih a a then tak fa chu a lo pai hman. A hnuah Chu hmelchhe pa nena an fa chu a hring ngei bawk. Pawi ta ber chu maw, chu naute chu a hring tunuin hmelchhia ti em avanga a then tak a pasal hlui ang chiah chiah. An in an lohna chu pakhat a te a, pakhat zawk a lian. A bak zawngah sawi hran theih loh khawpin an in ang. Lungchhiat thlak ta ber chu maw, chu nu chuan chu nausen hmelchhia chu a puitlin hma zawng a chawm dawn. A nuihzat thlak tiraw? tiin a sawi zo chu za takin a nui leh phawt a, ka nui a za ve hran lo. Fiamthu hi chu a sawitu zir leh an sawina hnam tawng a zirin a nuihzat thlakin a nuihzat thlak lo a ni ngei ang. A chhan chu Tony-a'n an tawnga sawi khan mipui an nui nasa a, mahse Ja-in English-a sawi chhawn lehin a nuihzat thlak miah lo. Zing kan uak leh a, Ha Long Bay kal chungchang bawk a sawi leh. Kan la ngaihtuah dawn nia, ka ti a. Eng nge ngaihtuah tur awm, ticket lei a kal a ni mai alawm, a lo ti vat. Thil hi i dawn thui lo thin emai, kum 70 i tling tawh a, puitlin tum ve rawh, ka ti a. Ha Long Bay kal leh puitlin leh puitlin loin eng nge inzawmna an neih? tiin thinrim lek lek hmel a pu reuh a. A hnuah phei chuan ka biak pawh min chhang tha duh tawh lo. Kan haw a, Ha Long Bay chungchang chu pi ber ka sawipui a. A buaithlak a ni, a thil duh leh chak tawh chu a nei a, a tih hma zawng chu a sawi tlut tlut mai a nih hi. Kei hi hman ila chu buaina a awm lo ang mawle. Mahse, ram dang atangin mikhual pawimawh ka nei dawn sia, naktuk a inchhuak mai dawn nia. Wales atanga rawn kal a ka zin te pawh khan ka lan chak ve tho a. Booking ka lo tih fel tir ang, a lo ti a. Thlawhna in Hanoi khawpui kan pan a, Wales atanga rawn kal mi pali bakah pi berin Ja i veng tura rawn tir guard pathum nen kan vaiin mi pakua kan ni. Wales atanga rawn kal zinga pakhat hi a cousin niin Ja i nen an hmel pawh a inang hle. Wales-a lehkha zir laiin an bulah awm thin nghe nghe. He a cousin hian pasal a nei a, pasal a neih hnuah honeymoon ni pah fawmin Asia ram thenkhat fangin an zin kual a, a remchang bawk em a, birthday pualin Ja i tlawh turin Vietnam an rawn kal a ni. He a cousin in pasal a neih hun hi detention centre a ka awm hun lai kha niin keimah vangin inneihna chhim tura Wales a kal an tum pawh an thul a nih kha. Wales atanga rawn kal midang pahnih hi Ja i cousin pasal nau Amelia leh a bialpa niin an college project-a a tel angin Laos-a hnam thenkhat zir chiang tura rawn zin an ni a, an tih tur an zo a, Ja i cousin-in a sawm angin Vietnam lamah rawn kawi ve an ni. Ni hnih hnuah Wales lamah an kir leh nghal ang. Hanoi-ah zan kan riak a, a tuk zing dar ruk leh chanve ah Ha Long Bay lam panin kan chhuak leh. Darkar thum chuang kan tlan hnuah Ha Long Bay chu kan thleng a, a chhung va luh hma hauhin Ja-i kal chak em em chhan chu ka hre nghal mai. A nawm hmel em a ni. Khawmual inkarah tuipui fim leh thianghlim chu awm a, ka hmuh phak maiah pawh Chinai lungin a siam thliar kar a awm thluah bawk. Ram chhung mi leh ram pawn mi eng emaw zat tlawh tun lo awm ve a. Anni ho nen chuan cruise in khawmual inkara tuipui chu kan fang dawn a ni. Lawng tein lawng lian lamah min thiar lut zel a, a chuang tur kan kim hnuah lawng chu a tawlh tan ta. Hetih lai hian pi berin a rawn tir guard pathum erawh lawngah rawn chuang ve loin vaukama chawlh bukah an lo awm thung. Lawng a tawlh tan a, thil ei turin restaurant lam kan pan nghal. Chawtui hnai tak tak kan ei zawhah darkar hnih chawl hahdam turin kan room theuh kan pan leh. Zing hma takah thoin darkar thum chuang motor a chuang a, hahdam a mamawh a ka hriat avangin mu hahdam turin ka ti a. Mu hahdam turin ka rawn kal hleinem, mut hahdam nan ko ui e a, tiin a hun hman mek chu a mut san phal lo. Nuam a tiin a hlim em em a. Kan thlen tirh phat atangin a camera lek chhen a, kan pahniha kan lak dun ringawt pawh tum li a tling tawh. Background a la hmuh tawh chuan thla la turin a inring nghal zel. A inbual zawhah theitui in pahin pawn lam thlir chungin inhnaih tein kan thu a, A nuam tiraw nuam i ti ve em? a lo ti a, Aw ti ve e ka ti a. A dik a dik chuan nuam ka ti ve hle. Cruise changkang taka tuipui han fang vel chu a nuam a, ka bula mi chuan a nawmna belh chhah bawk. A kal chakna hmunah ka hruai a, a hlim em em a, a hlim hmel chu hmuh a nuam tak zet a ni. Hlim taka tawng siam siam lai chuan a natna lam ka ngaihtuah a, a dam chen tur nen lam. Rilruin tun anga hlim hian rei tak dam thei la ka van ti em? ka ti a. Thla la dun leh lawk ang, a tih ri chuan ka ngaihtuahna ta min ti harh a, camera chu va dah remin a lo tan let vat a. Ka bula rawn thu pahin ka tih ang hian ti ve rawh tiin a kut chu engtin tin emaw rawn ti a, Engmaw? Engtin maw? Ka tih chhungin camera chu a rawn ri hman. Humm, lak that leh ngai, i muang lutuk alawm, a lo ti. Tih dan ka thiam ve hleinem, eng nge awmzia ni reng reng? Ka ti a. Ngei hmel zeta min en pahin ka kut chu a la a, heti hian heti hian, ti chungin a kut zungchang pahnih leh ka kut zungchang pahnih chu a insik tir a, ka zei lo lutuk chu khati lo khan a fan mak Chang chung suh, a lo ti. A hau mai mai e aw, eng nge awmzia ni reng reng? Ka ti a. Love sign a nih hi, chu pawi hre lo maw? I van romantic lo ve chiang tak, a lo ti. Ka zei loh lutuk avanga min ngei hmel chuan ka nui a ti zat letling a. Mahse, Chhan dan tur vak ka hre lo nen ka nui khi suk ringawt. Tih dan ka thiam ve hnu chuan camera chu a va set tha leh a, kan la hman ngei bawk. Camera chu va la in kan thlalak chu a en nghal a, nui ve deuh ta che, hlauh nei hmel i pu lawm, min ngei hmel zetin a rawn ti. Camera hian min tin khat em a, ka awm thiam lo a ni. Tum thum zet kan lak hnu chuan Finally it's perfect a lo ti a, a camera hi digital camera man to tak chi niin thlalak a en nghal theih zel a ni. A tawlh tan atanga darkar thum dawnah lawng chu a tawp a, a tawpna lai hi vaukam lam hnaih a ni nghe nghe. He cruise trip ah hian intihhlimna ni pah fawmin activity chi hrang hrang a awm a, a duh piang tan tel thei a ni bawk. Ka peih lo ka mu duh zawk, ka ti chung pawha min pawh luih tlat avang chuan activity thenkhat a tel ve turin kan inzui chhuak ve ta nge nge a, engtinge kan tih dawn tih pawh ka hre lo. Kan han thlen ve chuan activity a tel tur an lo kim thap tawh. A cousin te nupa bakah Amelia leh a bialpa pawh tel ve turin an lo inpeih at tawh a, an phur hmel viau bawk. Form a ziah tur awm ang ang Jai-in a ziah vek hnu chuan a tel tur zingah Jai nen chuan kan va ding ve a. A tel tur kan kim hnuah lawng hnuai lamah chhukin vaukam lamah min thiar chhuak hlawm a. Vaukam kan thlenin briefing kan nei leh phawt a, chutah chuan kan activity tih tur reng reng chu intihsiakna vek a ni dawn tih ka hre ve chauh. Briefing kan neih mek lai chuan Jia-in, Chang hle ang aw, lawmman pakhat tal kan lak ve loh chuan a zahthlak dawn a nia, tiin min rawn hrilh ru zeuh. Ka peih lo chunga min hruai luih manah ka ti der vek dawn, ka chang dawn lo reng reng, ka ti a. Hey, uan hun a ni lo, A hnuai ber kan nih vaih chuan a zahthlak dawn teh mai a nia, a lo ti. Kan tih tur pakhatna chu lawng inkar siak a ni. Kan lawng hman tur hi ka nau an ti mai a, lawng te a hma lam leh hnung lam zum niin engine a nei lo a, pedal hmanga kar ngai chi a ni. Kan lawng hman tur theuhah chuan kan chuang ta thap mai. A tela te hi kan vaiin mi 80 kan ni a, hmeichhia leh mipa inkawpa ti tur vek kan nih vangin team pakua kan ni tihna a ni. He intihsiakna a tel zinga tam zawk hi ram dang atanga rawn kal an ni nghe nghe. Whistle a ri a, tan nghal thei turin kan inpeih vek. A ri leh a, kan tan nghal. Ka rin aiin kar a lo nuamin kan inkar chak viau bawk. Kan fal nalh tih hriat vang nge kar pawh min karpui loin i ti tha lutuk pakhatna kan ni dawn, i ti tha lutuk ka hmangaih che tiin Jai chu a au a au mai. Kan intihsiakna lo entu mipui lawnga mite lamah chuan ban vaiin kan chak kan chak tiin mi zawng zawng hnenah pakhatna kan nih thu chu a sawi a sawi bawk a. Kan elpuite lam en loin end line lam ngawt en chungin ka kar a, end line kan va thlen a, ka va hawi let chuan kan lo fal nalh mai. James Garber-a'n intihsiaknaah reng reng chuan midang elpui loin mahni leh mahni in el ila, tun aia tha hian ka la ti thei tiin keimahni a tha ber hi phawrh ila hnehna kan chang a ni mai, a ti a, dik ka ti viau bawk. Vau kam lama kan let leh chu Jai hlim tak a ni. A cousin leh a milete bulah keimah chauh a ka kar thu leh ka chak em em thu te chu a sawi a. Kan intihsiakna tur pahnihna atan piggy bag ride race tih a ni a, kan kawppui theuh paw chungin kan intlansiak dawn a ni. Kan tan a, kawppui theuh paw chunga intlansiakah pawh chuan pakhatna ka ni leh a. End line kan thlen hnuah pakhatna kan ni leh ta i ti tha lutuk tiin a au a au a. Hmeichhia in an kawppui an puak ve hun a thleng a, ka hlau thawng deuh. Lung lam natna nei a ni si a, kei min paw chunga a tlan chuan a natna lama nghawng ka hlau deuh a ni. A ni lah engmah hre lovin vawi hnih hnehna min chanpui tawh a, ka ti hnual hauh lo ang che. Tiin a phur em em mai leh nghal. Min paw chung chuan a tlan tan a, a tlan chak lutukna lamah a balance hlauhin min tluk pui phawt. Hmanhmawh takin a tho a, a hnunga lawn vat tur chuan min ti. I chau lutuk ange, kan zawh kher a ngai lo ania, ka ti a. Mahse, tawpsan a tum lo nasa tih hriat takin, Hmanhmawh rawh, a lo ti chul mai. Min tlanpui lehin turning line ah a ding a, a thaw hlawp hlawp mai. Tawp ang, ka sawi zawh hmain a tul lo ka ti thei ang, a zah ve ka tlan tawh tiin a tlan leh. Starting line kan thleng leh chu a thaw hlawp hlawp a, din pawh ding thei tawh lo. Mu chungin engzahna nge kan nih a tawpna em ni? A lo ti a. Pahnihna emaw pathumna kan niin ka hria. Tho rawh, hah lai taka mut a tha lo a nia, tiin ka kai tho dawn a. Lawk, ka chau lutuk, ka mit a vai bawk, tiin van lam a en a. Rilruin a tha dawn lo tawp mai tiin, Khawi tho la, min rinchhanin i ding dawn nia, tiin ka kai tho a. Min rinchhan chuan ka din tir. Kun la, thawk la vak vak loin zawi tein thaw lut la, thaw chhuak leh rawh. Ding tlawn ringawt loin i taksa ti che bawk rawh, ka ti a. Chutih lai chuan a cousin rawn kalin, I tha em? a lo ti vat. Aw ka tha, engzahna nge kan nih? A lo ti. Engzahna nge kan nih tih bawk chu a la buaipui ka ti. A cousin chuan, Pahnihna in ni? Tih a chhangin eng emaw sawi zawm a tum a, a sawi hmain Jai bawk chuan, A ni maw? Ka banah rawn khawihin, A tha tho em? A lo ti. Ka chhan ve hmain, Lawng lamah kir leh tawh ula, va mu hahdam la, a cousin chuan a lo ti a. Nia, kir leh tawh ang aw, ka lo ti ve vat. A tul lo, kan tel kim ang, kan kal daih ten kan point score sa uih awm dawn em asin, a lo ti. Hmeichhe luhlul tak chu ni. A luhlul a, a rilru pau khauh hle tih ka hre thar bawk. Khati khawp a chau chung khan hnufual bik nih hnialin a tawp min thlenpui a. Tunah a chau em em a, din pawh ding tha hlei thei loin a thaw pawh la pangai lo. Chuti chung chuan tawpsan tura kan tiin a hnial tlat a ni. A tui in tur va lam sakin tui in rawh mahse tam lutuk loin tiin tui chu ka pe a. Tui a in lai chuan i thaw pangai tawh em? Eng emaw nai nei em? I pum te na mial em? Ka ti a. Eng namah ka nei lo, ka thaw pawh pangai tawh a lo ti a, ka thaw huai mai. A lungnatna chhuah mai kha ka hlau em a ni. Tui inhleuh siak kan ṭan leh a, pakhatna bawk ka ni leh. Tui inhleuh siakah hian pakhatna ka ni lo teuh hle. Sap palian leh sang zetin hma a hruai zet a, mahse end line a kan kualin end line an siamna hruiah a va invai hnawk pek a, ka lehpelh phah a ni. A kut leh ke a sei a, a invai hlawk asin aw, a rawn thlenin, Hey buddy, Hruiah khan ka kekawr te tang lo seng chuan min lehpel miah lo ang aw, nui chungin a lo ti a. He pa hi ka sawi tawh angin palian leh sang deuh mai a ni a, intihsiaknaah reng reng a thei pawl a ni ziah. A kawppui kha te ve deuh seng chuan pakhatna ni fai vek mai thei a ni. A kawppui kha amah ang tho a lian leh sang a ni ve tlat a, a buk pawh a rit viau ang. Hmeichhe lam intihsiak a hun ve leh a, chet sual palh laka an him nan hmeichhia te hi chuan an ṭan dawnin life jacket an ha vek a ni. Nja-i chu a tawlh hlawk lo hle, a tawpna a ni. Tui chen a thiam lo hrim hrim a, life jacket avangin a lang mai mai zawk a ni. Starting line a rawn thlen lehin, A mak e, ka inhleuh kal thei reng reng lo mawle, pakhatna kan la ni tho angem? Ka fan ui tak, a lo ti a. A life jacket phelh sak pahin, A pawi lo, pakhatna kan la ni tho in ka ring, ka ti a. Intihsiakna tawpna tur kan thleng a, a tawpna tur hi tui inli luh siak a ni. Tuiah kan zuk lut ringawt dawn lo va, tui hnuaiah marble kan inzuk chhiar siak dawn a ni. He inelnaah hi chuan hmeichhian tel tawh lo ang. Ka bulah rawn kalin Jain, I chak ngei ngei a ngai, an ni nen sawn kan point hmu in zat chiah, tuna point hmu hnem zawk hi champion an ni dawn, fighting aw, tiin min rawn hrilh ru zeuh. An ni a tih hi kha sap palian deuh leh a kawppui te kha an ni. A kawppui hmeichhia kha hmeichhe lam inelna ah pakhatna a lo ni ve ve nen an overall point score a lo that pha a ni. Hmeichhe lam pakhatna in point a keng hnem bik si a, overall score ah an san phah hle a lo ni. Lawng chungah dingin lehlam kan hawi thap a, chutih lai chuan tuiah marble eng emaw zah an paih lut a, whistle a rik rualin kan inher a, a rik lehin kan zuang lut nghal. Marble pakua nen ka rawn chhuak a, a lo chhiartute hnenah ka marble chhar chu ka pe nghal. Ka rawn chhuah hian kha sap palian bawk kha a rawn la chhuak ve lo. A kut ke a seiin a meng zau em em a, chutiang chen chen a zuk thang bawk nen marble sawm chuang fe a zuk chhar hman ngei ka ring. Ja-i ka va en a, sap pa in a chhar teuh a ring ve ni ngei ang, a lung hnur hmel viau. A tawp a tawp ah sap pa pawh chu a rawn chhuak ve ta, mi zawng zawng chuan kan lo en thap. A marble chhar chu crew ho hnenah chuan a pe ve. An chhiar a, pariat a lo ni. Ka chhar tam ber tih a hriatin Jai chuan, Kan champion i tha ber, i tha ber! tiin mi rawn kuah a. Chutih lai chuan, Engzat nge chhar? Sapa chuan a rawn ti. Pakua, tiin min chhuan hmel takin Jaiin a lo chhang thuai. Really? How did you do that? Man, you're amazing! a lo ti zawm a, chu sapa kawppui nu chu rawn kal vein, I van ti thei bik ve, ani hi Olympian niin swimming ah silver medal la thei ngat a ni a, tuiah na nana chuan sangha ang mai kan ti thin asin, a lo ti a. Ka chhan ve hmain, Infiam mi i ni ve em? Olympic ai tel ve tawh em? A lo ti zawm a. Ni lo, ka sawi zawh hmain sipai niin indona mualah che tla thin, Jain a rawn ti vat. A mipa zawk chuan, A ni maw, sipai tha bik i ni ngei ang, a lo ti a. Infiamna ho teah a ti thei pawl ka ni a, mi an ngaisang der thiam khawp mai. Intihsiak kan zo a, lawng pawh a tawlh leh tan tawh. Intihsiak lawmman semna an nei dawn a, lawmmanah hian pawisa emaw no mawi lam a awm dawn lo. A aiah coupon kan dawng ang a, chumi coupon hmang chuan cruise chhunga ei leh in a man pangngai aia tlawmin a lei theih dawn a ni. A ti tha zual te chauh ni lo, intihsiakna a tel zawng zawngin coupon chu kan dawng vek dawn a. Mahse, score table a kan ring a zirin kan coupon chu a hlu in a hlu lo hret bawk ang. Keini overall a champion in kan coupon dawn tur a hlu ber dawn a, kan coupon dawn chuan kan zanriah ei man 70% min pek sak dawn bakah cruise chhunga bar ah kan duh duh a man pangai aia 90% zet a tlawmin kan lam thei bawk ang. Tin, pakhatin kan dawn tur coupon chu thil dangah a leh theih bawk dawn a ni. Zanriah leh bar a zum an discount aia an cruise trip ah kan kal leh duh nih chuan trip man 40% discount min pe thei ang. Kan lawmman kan lak vek hnu chuan kan pindan awmna lamah chhuk mai kan tum a, chutih lai chuan tu emaw in thla kan lakpui lawk thei che ngem? A lo tih ri ka hria a, ka hawi let a, sap nula hmeltha ve pangai tak a lo ni. Keimah maw? Teh reng mai, ka ti a, thla chu min lakpui sap sap hlawm a, eng nge thla min lakpui duh chhan tih pawh ka hre lo, hek tur a awm lo bawk a, keipawh ti apiang ka lo aw zel mai bawk. Hmeichhe pakhat nen kan la zo chu a tawk kal tawh ang tiin Jaiin min rawn pawt sawn daih. Saw thla min lakpui dun la din saw ka ti chung pawhin a hau mai mai tiin min pawt kal zel. A che mawi lo ka ti tak zet, a hawihhawm loh thlak hle bawk. Kan pindan kan thlen dawn chuan mi in thla min lakpui duh ve ni a, khatia min kalpui daih kha a mawi lo em mai, engtin nge ngai ang ka ti a. Thinrim hmel zeta min enin, A ni, an bulah chuan han kal leh rawh, an zinga tu emaw ber kha nupuiah neiin an ramah i zui haw nghal dawn nia, tiin pindanah lutin kawngka kalh nghal daih. Lo hawng teh, tiin pawnah chuan ka ding a, sawi lo ang ka ni. A hnu deuhah a cousin rawn kalin a inkalkhung daih a ni maw? a lo ti a. Khatia mi inthla min lakpui lai min kalpui daih kha a cousin hian min lo hmu ve in min ngaihven turin a rawn kal a ni. Pawn atang chuan eng eng emaw ja i hriat tura a sawi hnuah kan bulah rawn chawl rih mai rawh a cousin chuan a ti a, hetia kalsan ngawt chu a chi lo ang ka ti a. Tunah khan kan bula ka hruai rih tur che ka hrilh alawm, a lo ti a. Chutih lai chuan kawngka chu rawn hawngin en pawh min en loin bathroom lam a pan nghal. Nui chunga min siai zeuh chungin va lut rawh, a cousin in a tih hnu chuan ka lut ve nghal mai. Rei tak lo khawsa ho tawn ni a, a cousin hian a zia lo hre hle a ni. A inbual zo a rawn chhuak a, I ril a ṭam em, thil ei turin kal ila, ka ti a, biak lungawi ka tum a ni. Ṭam lo, nangmahin han kal la, khang nula ho bulah khan han ei rawh, a lo ti. Engvangin nge i lungawi loh ngawt ni, mi inthla min lakpui ringawt a nih kha, ka ti a. Ka inthlak dawn, a lo ti vangin lehlam ka hawi sawn a, a hnuah inbual turin bual inah ka lut zui. Ka inbual zo ka chhuak chu pindanah a lo awm lo. Ka inhak hnuah zawng turin ka chhuak dawn a, mahse pawn lam atangin a lo inkalh daih. Thil ni lo lo a tih mai hlauhin ka ngaihtuah hle. Ril a ṭam deuh bawk nen pindan chhunga mini bar chu hawngin eitur ka zawng a. Pepsi leh cookies a lo awm hlauh mai. Pepsi leh cookies ka lak chhuah lai chuan eitur khaiin a rawn lut a, a rawn luh rualin I kalna tur sawi ta che mawle, pawn lam atangin i kalh daih leh nghal ka lo ti vat. A eitur rawn ken luh chu dawhkanah dahin I rilṭam a ni lawm ni, eitur ka lam sak che nih hi a lo ti a. Thil kan ei lai chuan trip kha dar sarih em ni tawp dawn kha engtinge kan la tih dawn le? ka ti a. Aw, kan trip hi day trip chauh niin dar sarih a tawp ang. Puk hrang hrang a luh leh tlang lawn te tih tur a la awm. Mahse ka kal ve lo ang, ka mu duh zawk a lo ti a. Intihsiakna avangin a chau a nih ka ring. Ni e, i mu hahdam dawn nia, ka lo ti thuai. Kan khum ve ve a kan mut laiin kawngka kik thawm a lo awm a, chhawn turin ka va kal a, a ka zen a lo ni. A rawn luh rualin Puk in fang ve dawn lo em ni? a lo ti a, a chau deuh nen mut hahdam a duh a, tiin ka lo chhang a. Ja-i nen chuan eng eng emaw sawiin an inbia a, a chhuah leh dawnin ka lam rawn hawiin, Lo insiam ru, kan pa kawr ka rawn keng ang, a lo ti. Eng atan nge an pa kawr a rawn ken tur thu chu min hrilh le? ti rilruin a chhuak lai chu ka en zui ringawt. Mu duh anga insawi si kha puk chhung fang tur chuan kan inzui chhuak leh a, ka kawr hak chu duh aiin ka thawl a ni. Engvangin nge midang kawr ka hak ngawt ang? T-shirt hak tur ka neih ve reng hi ka inhmeh lo e, a lianin a sei si, tiin a cousin pasal kawr min hak tir laiin inthlak leh mai ka duh thu ka sawi a nih kha. Ni a sa dawn a, kawr ban tlawn hak a tha, a ti tlat bawk si. Chutih laiin a ni erawhin kawr ban bul a ha leh lawi a, bakah puk kan lut dawn a, ni sa tur a awm lo tih ka hria. Eng emaw ka hriatthiam ve loh thil a awm tih ka hria. Mahse, a lungawi loh hlauhin a sawi ang chuan ka awm ve mai bawk. Puk thenkhat fang tur chuan lawng atanga chhukin vaukam lam kan pan a. Ka bo hlau ni awm takin khawmual kan chuan chhuah rualin Jai chuan ka banah a chelh tlat a. Ka bana min chelh tlat chungin puk thuk leh thui tak chu kan fang a. He Halong Bay-a puk ho hi hmanlai mite chenna niin tour guide in a sawi a. Lung bang thenkhatah lem maksak pui pui inker hmuh tur a tam viau bawk. Kan puk tlawh tur te kan la tlawh zawh hmain kan kir leh hun tawh thu an rawn sawi a, activity kan tih chhung kha an ruahmanna ang aiin a lo rei nen puk kan lut zo hman lo a, tlanglawn pawh kan ti hman ta lo a ni. Lawnga kan kir leh hnuah kan coupon dawn hman a duh dan a sawi a, a duh dan chu ka duh dan a ni ve lo thung. Aniin next trip atan hman a duh a. Keiin thil ei nan kan hmang ang, next trip atan tih vel kha chu an sumdawnna vek a nih kha, kan dawr leh ngei an duh vangin min discount mai mai alawm, ka ti a. Restaurant a 70% discount leh bar a 90% discount pawh an sumdawnna tho alawm, kan dawr ngei theih nan discount min pe nih kha, kan dawr nawn dawn rau rau a nih chuan next trip le. Tip Top Island a tlanglawn leh puk fan pawh kan tih hman loh kha. Chuan, eitur chu keima pawisa in ka lei vek mai ang. Zu in i phal lo a, bar discount chuan awmzia nei lo hrim hrim bawk, a ti a. Zan dar 12 dawnah Hanoi khawpui kan thleng leh a, a chau bawk aniang. Kawng tluana min ngheng chunga a mut thil hnuah pawh a mut chhuak la reh loin a inbual zawhah chaw pawh ei peih loin a mu leh nghal. Chaw kan ei zawhah an mi sawm angin Emilia leh a bialpa te pindanah ka lut ve a. Chutah chuan Jai ka zin leh a pasal te nen kan panga chuan inkawm hona kan nei a. Eng eng emaw sawia kan ti tih ho hnuah vawiin kan pa kawr hak tir chhan che kha i hre lo tak tak maw? A ka zen chuan a lo ti a. Nia sat dawn thu kha a sawi a. Ka sawi zawh hmain za lo taka nui chungin. I kut leh ban khuh bo vek a duh mawle, a lo ti a. A pasalin, Khawthlang lamah chuan nang anga sek leh pian nalh hi an ngaisang a, chu chu midang, a bikin khata hmeichhe dang ho khan an hmuh ve duh lo a nih kha, a lo ti thuai. An thusawi chu ka man chiah lo. Chutih lai chuan a cousin bawk chuan, Hmeichhe dangin thlan lakpui lai chein a kalpui daih che a, puk chhungah lah Hmeichhe dangin an hnim hnaih ngam loh nan che a kai tlat bawk che nih kha. A chet dan cute lutuk avang khan in hnung lam atangin kan lo nui kan lo nui alawm. A lo ti zawm a. Emilia in Jai ka zin lam en chunga thik thu pek nat lamah chuan in inchhun viau kha aw. A lo tih avang chuan kan vai chuan kan nui leh phawt a. Chutih lai chuan Emilia bialpa in thu dang daih India mi i nih angin an sawi a. Tak tak em ni? UK a Indian ka hmuh thin ho nen in inang miah lo a, a lo ti a. Ka nihna tak sawi dawn hi chuan ka tim deuh thin a. Mahse, ka bula mite chu ka tana thil tha lo duh mi an ni lo tih ka rin avangin Indian ka nih thu sawiin Heti hian ka sawi zawm a. Ni e, mainland lam mite nen hian kan inang lo viau mai a. Anni mainland mite ngei pawh chuan an Indian pui kan nih hi an ring lo fo a ni. A awm viau tho, kei chuan ka hre thui lutuk lo a, a chhui mite chuan kan pi leh pute kha Mongolian hnam pakhat kal zel niin Tibet leh Burma ram kal tanga tuna kan awmna ramah hian khawsa zui ta an ni tiin an sawi a. Chumi vang te pawh chu a ni mahna, kan Indian puite nen hian kan inang lo em em a. Anni chuan ram dang mi angah min ngai fo a, Chingchawng, Nepali te min ti thin. Hetah Vietnam-ah lah a ram miten Vietnamese ve tho emaw min ti leh lawi bawk a, tiin ka chhang a. Nia ka hmuh tirh che khan Vietnamese ve tho emaw ka ti che a, Emilia bialpa bawk chuan a lo ti leh a. I bula awm vang a ni ngei ang, Ja-i pawh ka beisei ai daih thain ka hmu a, ka lawm ngawt mai. A guard leh a enkawltu ber niin an sawi che a. A bak thil dang in inkarah awm em ka hre lo. Ja-in engtin nge ngaih che tih chu ka hria a, a lakah eng rilru ngei put ve tih erawh ka hre lo. Mahse, eng pawh chu ni se a tawng che hi ka lawm a, ka thla muang hle bawk. Eng chen nge a dam dawn ka hre lo, kum nga, kum ruk vel a ni maithei. Chumi chhung tal chu tun ang hian hlim reng se ka duh a ni. Khawngaih takin tun anga hlim hian awm tir reng ang che. Thu tak deuhin a cousin chuan a lo ti a. Heart transplant hi an la tum chhin lo hrim hrim em ni? Emilia-in a ti chu a u in. A nu in risk a la ngam lo alawm. A awm ve tho, heart transplant success rate hi a tha lo ve bawk em a, tiin a lo chhang a. Ja-i ka zinin risk la ngam pawh ni se donor tur hmuh awlsam dawn lo hrim hrim a, a lo ti ve bawk. A hma a za taka kan nuihpui Ja-i chu a natna vangin kan khawngaih leh a. Pindana ka luh hnu lawkah rawn harhin zung turin a tho a, bual in lamah chuan bai auh auh chunga kalin ka rawl lutuk ka na chhuak vek a ti a, aniang intihsiakna khan i chang em alawm. Ka lo ti a, a muhil anga a harh leh hunah a sil thum dawn tih ka hre lawk reng a ni. Tui a in hnuah mu lehin muhil theih tawh loin a let a let a, Ka lo massage ang che aw, i dam deuh anga i muhil leh mai ang, ka ti a, I peih phawt chuan ka lawm ngawt ang chu, a lo ti a. Ka inhak that hnuah a khumah va lawnin a ke leh a chawn vel chu ka hmeh sak a. Darkar khat dawn ka massage hnuah khati kha chuan i dam sawng sawng mai ang tiin ka tho dawn a, ka banah chelin hetah mu ve nghal mai rawh a lo ti. A ngai lo, ka lo ti thuai. A nu in pindan khata thleng dun tur khawpin kei hi min ring a, a khum leh zel ka tawmpui a nih chuan a mirinna ka phatsan ringawt dawn niin ka hria a, thil tih chi ah ka ngai lo a ni. I ban ka kham duh lawm, tiin a ngawi a, a hnuah thil dang daih ngaihtuah elaw a lo ti zawm. A teuh lo, tiin ka chhang vat. Anih chuan lo mu vat mai rawh, a ti tlat si. Hreh deuh si, chak tho bawk si angin ka awm a, min pawh tlat avang chuan a bulah chuan ka mu ta nge nge a. Ka mu rualin ka ban a kham a, ka lam rawn hawiin min kuah bawk. Rei lo te ah a muhil nghal a, kei erawh ka ban a kham vang te pawh niang, ka mut dan chu rem lo ka tiin ka muhil thei lo. Mahse, ani ang hmeichhe hmeltha, a fai em avanga rimtui em em bawkin ka ban kham a min kuah bawk chu lehlam tak chuan nuam ka ti leh em em lawi a. Mahse, ka khawr tlat a, ka muhil thei lo. Zing lam tawhah ka khum lamah ka insawn phah nghe nghe.